Vawiin ni chu hlim taka hman kan tum anga i kan zavaiin a thawm e. Tichuan a hmasa berah chuan hei hun ser hmangtu turin Reverend Lalrinmawia ani hi hun chep tak karah tlawm ngai turin kan sawm a, ani hian min rawn hman sak theih dawn a. Congress ina thil kan han tih reng reng na hian ani hian ani hi kan pawt peng nasa khawp mai a, hun min rawn siam sak thin a, kan lawm em em a ni. A chungah hian tunah hun serh min hman sak turin i lo sawm ang u. Pathianin khawvel hi engtia enkawl turin nge tih tih te hi ngaihtuah tham a awm a ni. Tichuan, Genesis bung khat chang 28 ah chuan Tin, Pathianin anmahni mal a sawm a, Pathian vekin an hnenah, Chi tam tak kha lo pungin leilung hi luah khat ula, in tho thoin awm tir rawh u. Tuifinriata sangha chungah te, chungleng sava chungah te, thil nung leh bawk vak kal zawng zawng chungah te thu nei bawk rawh u, a ti a. Pathianin mihring te kutah hian enge a dah? Hetah hian khawvel enkawl a ni tih kha A chiang a, a thil siam te hi tha takin a en a tha a ti em em a tiin a tawp zel a, khang enkawl zui hna kha mihring te kutah a dah a, an kovah a nghat a ni. Tichuan, chutiang ang a nih theihna tur atan chuan Psalm 37 chang thumah chuan, Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh, he ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh, tichuan i thinlung duh zawng chu a peng che. He ramah hian awm la rinawmna um zel rawh. Hei hi i a lehlin dan hi rinawmna um zel rawh tih hi he lam he ramah hian awm la a malsawmna chen rawh, a hausakna chen rawh tih anga lehlin ni ta sela a fuh zawk awm mang aw te an ti a, Bible lehlin tharah chuan chutiang hawi chuan a dah nghe nghe a ni. Politics chungchang hrim hrima hi Mizoram hi engtin nge tih kha tawitea han sawi kan duh a. Kum 1963 ah khan Presbyterian Kohhran lo te pawh tam takin awm ka ring a, min lo ngaihthiam kan duh a. Kum 1963 ah Theological Education Board an tih Pathian thuzirna khan kan ram hi Social Action Committee siama enkawl ni sela a ti a. Mizoram hi 1954 ah khan party kan hmelhriat ve tan a, politics ka ti lo, party kan hmelhriat ve tan tiin ka sawi duh a. A chhan chu politics hi chu i ram enkawlna a nih avangin, mipui enkawlna a nih avangin lal te kutah khan politics hi awm vek a ni. Chu chu a ni a. Tichuan politics kan han tih khan he khawvelah hian mihring ten nuam tak, hlim tak, thlamuang taka he khawvelah hian kan chen ho theihna tura buatsaihna hi politics chu a ni a. Mizoram hian kha kha Kan politics hmel hriat dan nen hian a inang lo deuh em mawni aw tih tur a ni a. Sangha zakua 63 ah Social Action Committee siam ni sela tih an lo sawi tawh a. Tah chuan hun lo lo kal zel a, Sangha zakua 68 ah te sawi zel niin Sangha zakua 78 ah chuan Synod in Social Front Committee a din ta a, chu chuan a bitum nghal chat chu kan ram politics siam that kha a ni. Politics kan hmelhriat dan hi siam that a duh a, politics hi lalna inchuhna emaw ni tih khan kan hmelhriat ber a, chu chu politics ah chuan a tel lo thei lo. A chhan chu ram enkawl duh dan a awm a, khami enkawl duh dan in ang lovah khan a enkawl duh dana kha a a enkawl theih nan lalna a chan a ngai a. Chu chu a enkawl duh dan zawka kha a politics a ni a, a inchuhna laia kha politics emaw hi kan ti tlat reng a. Chulai taka chu i kan hmelhriat thiam loh lai a ni a. Chu chu party zawng zawngin manifesto an siam a, ram enkawl dan tur, mipui ham thatna tur, he khawvel Mizoramah hian hlim taka nuam taka thlamuang taka kan chen ho theih dan tur ruahmanna an nei a. Chumi tak maia chu politics laia kha chu a ni. Party politics kan hmelhriat dan hi sum siamna lam a hawi nasa em em mai ni. Chu chu a pawi thin a, kei pawh kum 20 chuang lai thingtlangah bial vawngin ka awm ve a, kan beih dan zawng zawng te ka ngaihtuah a, fiamthu hian ka ti thin a, kum nga term khat chhunga a hna beisei Aizawl in kalna zawng zawng te in senso te rulhna tur hi chu a I a har a ni. Chuvang chuan heti lo lam hian kal ni se tih te hi ka sawi thin a. Tichuan chutiang chuanin kan han bei ve a. Tunah kan han hei ward councillor aw corporator kan han nei a. Tunah hian mla te pawh a la ni lovang tih a sawi theih loh. Chungah chuan han sawi kan duh em em chu kan ram hi a tichhetu ber hi chu Ua party worker lamina kan hotute an nawr nasa lutuk thin hi a niam aw tih hi ka ngaihtuah. Chu chu thil ngaihtuah tham hi awm tawhin ka hria a. Chungah chuan tunah hian politics enge ni tih hi hria a, ram siamna a ni zawk. Keimah mimal changkanna tur a ni lova, keimah mimal hamthatna tur a ni lova, Mizoram pumpui a ham a that chuan kei leh ka thlah te hian ham tha dawn tho tho tih hi hriat tur a ni. Chuti zawng ngaihtuahna chu tunah hian kan hawn theih hi a tha hle in ka hria a. Corporator chak tak a nih theihna atana i tanpuitu ni turin i kan inbuatsaih a pawimawhin ka hria. Chumi chu timualphotu ni lova corporator tha tak a ni ti tura chu chu politics dik tak kan khel a ni ang. Chumi lai chu i tunah hian han sawi kan duh lai tak a chu a ni a, he ramah hian awm la, rinawmna awm zel rawh, he ramah hian awm la a hausakna chen rawh, he ramah hian awm la a thlamuanna, a malsawmna dawng turin min buatsaih rawh u tih a Psalm 37 a Pathian ina min buatsaih hi he word number 19 ah hian thleng thei sela a va duhawm dawn em tih kha Hun serh hmangtu atana min han dah takah chuan chu Pathian thuchah chu tawi tein kan sawi a ni. Pathian a thu malsawm rawh se. Hlimna ni a nia hei, inchibai te pui thain ka hria a, kan President nen hian kan ti chhin anga kan bula mite theuh kha kan chibai anga i va che lo ve kan ti ang, umm kan ti chhin anga aw, lo en rawh aw, umm i va che lo ve le. Kan bula mite ro kha inti ve teng le. Bula Rinkima, kan Ward Chairman leh South True Block a kan MCC ni bawk tunah report pe turin lo sawm ang u. Vawiinah kan MPCC President Pu Lalthanzaran hun min rawn hmanpui thei a, a lawmawm hlein ka hria a, a rawn thlen hma thin avang hian kan kan Corporator elect Doctor Mala hian a hun pawh hi pawt hla hret mai la, ani chu hun chat chat a rawn thleng thin si a, buaithlak a ti a, ka kha lawmawm hlein ka hria a, vawiina kan huna pawh hi dar khat ti zet tawh kan ni a, President hun vawng dik thin kan nei hi lawmawmin ka hria a, chuvang chuan dar khat leh chanve ah hmanhmawh lutuk lovin lo kal la tiin kan han hrilh pawh kha a ni a, ka lawm. Tiang President nei hi an awm ve kher lovang tih kha kan sawi hmasa duh a ni e. Tin, candidate hi kan ti fel har khup mai a, Ward-ah committee kan in-form a, Ward committee kan in-form hma pawh hian Block hian kan i sawi kan sawi ho tawh a, hei kan South Tree Block President helai hi Pu Mamawia a ni a, kan hruaitu hi South True Block President Pu H Lalduhawma Duhtea a ni a. Chu chu kan inbe tawn thin a ni, kan rilru hi buai khawp mai a. Tah chuan candidate tur kan zawng kan zawng a, rawtna te pawh hi rawn lut thin a. Midang rekin min sel lo se, kan sang zel dawn Mizoram tuala. Zam lovin i bei zel ang u, Lalpan min hruai zel ang. Zoram hlim tha ber chu kiang tur Zoram Congress lo chu an awm lo. Lawmpuina Doctor Lalmalsawma Nghaka, son of Rev. Vanlalnghaka, Aizawl Municipal Corporation 2026 General Election ah AMC Ward Number 19 Candidate atan Congress Party pasal tha huaisen taka i rawn pen chhuak hi kan chhuang tak zet che a, i huaisenna leh tumruhna avanga Corporator atan hneh taka thlantlin i ni hi i ni hi ropui kan tiin kan lawmpui tak zet a che. I kal leh zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che. I hna te chu Lalpa kawl tir rawh. Tichuan, i thil ruahman te chu tih nghehin a awm ang, thufing te bungsawm paruk chang thum a ni a. Hnuaiah hian President H. Lalduhawma leh Secretary Lalremruata ten hming an ziah hnan a ni. Lo hlan ang e. Lawmpuina, Doctor Lalmalsawma Nghaka, Treasurer, MPCC, Aizawl Municipal Corporation inthlanna April ni 21, 2026 a neia Indian National Congress candidate ni a Ward Number 19 a hnehna ropui tak i chang hi kan chhuang che in kan lawmpui takzet che a. I bialte tana Corporator thawk tha leh hming tha ni tur leh i hun lo kal leh zel turah hlawhtlinna dang pawh la chang leh zel turin duhsakna sang ber kan hlan a che. Pathianin awmpuiin kaihruai zel che rawh se. Kulikawn Congress Unit leh Mahila. Kan chhiar chhuak ve nge. Lawmpuina Doctor Lalmalsawma Nghaka, Treasurer MPCC, Aizawl Municipal Council Election 2026 neih zawh takah Ward Number 19 Corporator atana than tlin i nih hi kan lawmpuiin kan chhuang tak zet che a ni. I hma hunah bial mipuite leh Zoram tana tha taka hna i thawh theih nan duhsakna kan hlan a che. Secretary Vanlalmuana, President Kunglianthanga, Kulikawn West Congress Unit kan hlan ang e. Tlangnuam West Congress Unit atangin an chhiar ve ange. Lawmpuina Doctor Lalmalsawma nghaka Aizawl Municipal Corporation Election 2026 Ward 19 a thlan tlin i ni hi kan lawmpui tak zet che a, i kal zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che. Mahni tana sawi thei lo chu sawi sak la. Baihvai te pawh chhan rawh. Rethei te leh Pasia te thu chu dik takin rel sak thin ang che. Thufing te bung 31, chang riah leh chang kua ni a. Member zawng zawng aiawhin Pu Lalrinthara, President leh Pu Lalhmangaih Tlau, Secretary ten hming an ziak hnan a ni. Hei Pu Lalsangliana kha lo chhuak sela, kan Joint Secretary in min lo hlan sak sela. Pu Lalsangliana kha zpm Unit Secretary thin a nia, tunah hian kan Unit Joint Secretary a ni ta a ni. Pi PC Lalramnghak i lo chhuah leh sela ipte chei kan han ti tel a, hei min lo hlan sak leh sela lo bah tir mai se tha awm e. Chairman in hun tha tak min pe a, chungah lawmthu kan sawi e. Kan chhiar chhuak ve nge. Lawmpuina Doctor Lalmalsawma nghaka Aizawl Municipal Corporation 2026 uat 19 huam chhunga thlan tlin i ni hi kan lawmpui tak zet che i kal zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che. Chuan a hnuaiah hian Pathian thu ziah tel a ni a, mahni tana sawi thei lo te chu sawi sak la, baihvai te pawh chhan chhuak rawh. Rethei leh Pachhiat te thu chu dik takin rel sak thin ang che. Thufing te number 31 chang riat atanga chang kua. Chuan a hnuaiah hian Laldingliana President leh Lalrinzama Sailo Secretary ten hming an sign hnan a, chuan Tlangnuam Congress Unit te an ni e. Awm tawh lo maw? E. E. Aw. A ropui e. Umm. Aw. Lawm lutuk e. Umm. Le. Tunah chuan kan Corporator thar Doctor Lalmalsawma nghak a, thusawi turin kan sawm anga. Aw Pu Chairman, MPCC President zawm tak Pu Lalthanzara te, kan a kal tawh nain kan Moderator hlui Pu Rinmawia hunchhe min hmansaktu te, Aizawl South ii leh South ii Block-a kan hruaitu te, Vawiina zaia min awitute leh vawinia he hun hmang tura lo kal zawng zawng kan party mite, kan party mi ni kher lo te leh kan mahila kan frontal te hmasain Pathian hmingin chibai ka buk a cheu. Vawiin hi a lawmawm ka ti khawp mai. Hun rei tak chhung Congress party hian kut benna tur hun kan neih loh na a rei ta hle mai. A bik takin helai bial lam, helai ward lama Amaru chu Pathian khawngaihna a zar liau liau vawiin nia hetiang a lawm theihna programme kan han nei te hi a lawmawm ka ti a. Kan campaign thlir let khan kan block hruaitu, kan ward campaign committee hruaitu te, kan unit hruaitu, kan mahila hruaitu te in hahzia kan hre chiang a. Khang zawng zawng han lawmthu ka sawi nawn a ni. Kan campaign ka thlir let khan phuvuak a buai lovin fim taka kan campaign thei te kha lawmawm ka ti. Vawiin angah hi chuan Mizoram politics pawh hi hmanlai ang a lo ni ta lo khawp mai. Fim ker kawr phuvuak lo a, a khawr a khawr a tih chhoh a ngaih zia a chiang tawhin ka hria a. Kan campaign chhung zawngin a tlem a lo in mi deuh te pawh kan awm maithei ka hre lo va, amaherawh chu khatiang kan lo awm a nih pawn khatiang zia rawn chhuah miah lo kan campaign tluan theih te kha a lawmawm ka ti hle a ni. Kan campaign chhung zawngin kan campaign na rim dangin min pawlh lo kha hmasawnna nasa tak a niin ka hre hmasa a ni. Chu chu a lawmawm ka ti khawp mai. Leh kan thawh ho na tha a, Aizawl South 2 lam a Kulikawn leh Tlangnuam Tlangdung te hi chu kan unit hruaitu te nen kan in hre bel lak lo a, Aizawl South 3 lama kan hotu ten min lo welcome danah, min lo phurpui danah khan lawmthu kan sawi nawn a. In zam tih pawh ka hria, kan rawn luh tirin in hupur tih pawh ka hria. Amaherawh chuan ni telin in rawn pen chhuak thei zel te kha lawmawm ka ti ni. Kan hma hunah hian thil tam tak tih tur a awm dawn. Veng tinah keimahni lam a rawn tang ve duh tawh, kan lama an hun rawn hmang ve duh tawh an awm dawn. Chung ho sengkhawm chu kan mawhphurhna a ni tih kan hriat chian a ngai a. Kan block te, ADCC leh Headquarters te pawn an rawn ngaihven ka ring a. Chumi hunah chuan a sengkhawm hna ti thuanawptu ni lo ila ka duh hle a ni. Politics ah hi chuan kan hotuten an sawi tawh thin angin tam a pawimawh a, thawktu tam a pawimawh a ni. Hmanlaia kan lo thawhpui thin te pawh an awm ang, kan thawhpui thin min lo kalsan tawh te pawh an awm ang, rilru na taka min lo siam tawh thin te pawh an awm mahna. Amar chu vawinia chuan a sengkhawm hna hi nasa taka kan beih chhoh a pawimawh dawn hlein ka hria. A bik takin eh a South Tree lamah Nasa takin min min rawn zawm bel tih a chiang hle. Kan campaign laiin membership fee leh kan lama rawn awm duh khang an rawn inla tuam tuam a, amarawh chu khangah pawh a lawm luang kha kan tih duh lohna chhan kha a la awm a ni. Amar chu vawinia chuan kan hotuten ruahmanna an rawn siam tawh turah te pawh ngai ila, a hun lai khan A membership fee te la in han post chuai chuai ila khawngaih vote khatiang kha kan hmu lo mai thei ni tih kha a chiang hlein ka hria. Kan Chief Minister zawm tak khan Aizawl ward number nine leh 19 ah chuan Congress leh mnf ho thawh ho vang te khan an ti ngawt a, tlem chuan a hre thelh deuh chuan ka hria. Vawinia chuan helai mipuite khawngaihna vang vote vang liau liau tling kan ni tih ka hria. A zpm an ni maw, mnf an ni maw, khati lam thlir lovin khawngaihna vote tling khawm a ni a, a bik takin neutral ho vote tling khawm a ni tih kha hria se ka duh hle a ni. Vawinia kan ruling lai hian kum 2018 chhoa ah te leh kum 2023 a nasa taka an tlinna te pawh khan khawngaih vote tling khawm Mipuiten an khawngaih party sawi lo a, nasa takin mipuiten khawngaihna vote an hmuh vanga sorkar an ni tih kha an theihnghilh ta mai maw ka tih turin vawiin an awm hi a pawi ka ti a. Amarawh chu keini ah chuan Pathian khawngaihna a zarah khang an lo tawn tawh kha kan tawng ve chho mek a. Kum 2028 ah pawh Pu Lalthanzara kaihhruai Congress Party hian mipuite nasa taka khawngaihna vote hmuhin sorkar lehna chang ngei turin hma kan la mek a ni tih te pawh kha min lo hriatpui se. Eh, uang thuang thei kan ni lo, kan party hi nasa takin hna kan thawk ang a, tun a mi hi chu kan bul tanna a ni. Ram pumah tih tur kan la ngah lutuk, kan ram mipuite rawngbâwl sak ngai hi an tam lutuk. Chuvangin vawinia kan unit hruaitute pawn chhel taka thawk zel turin kan sawm duh che va, e Pathian kaihhruaina kan dil nasa kan campaign laiin tawngtaina kha kan thupui pakhat a ni a, vawinia kan party president kan hotu pa ber ram puma Congress president a awm bawk a, ram puma kan campaign naah pawh hian tawngtaina hi kan thupui pakhat ni se ka duh hle a ni, chumi tur chuan kan tang tlang anga e Pathian khawngaihna zara Hei kan han tling ve chu nia, amaherawh chu opposition kan opposition tan hi a chiang kuang hle. Amaherawh chu chumi chung chuan helai ward mipuite rawngbâwl tur hian theih tawp kan chhuah ve dawn a ni tih erawh min hriatpui ula, kan hotute pawn inhak lo zauh thiam ula ka duh hle a ni. Chumi piah lamah tawngtaipuina kan mamawh hle. Hmun hrang hranga thu ka sawina thin a, ka sawi nasa thinin ka hria. Kan party hotute, kan president leh headquarters a kan hruaitute, hmun hrang hranga kan hruaitute, kan block leh unit hruaitute pawh hi nasa taka tawngtaina inthuam chak kan ngaihzia ka sawi nasa thin a. Khami nun kha a taka kan nunpui chhoh a pawimawh hlein ka hria a, chumi tur pawh chuan nasa takin tan leh lehzual ila. Vawinia hian te hle a inngai mai la, kan lamah Pathian a tan a, Pathian kan lama Pathian tanpui tlaka kan party kan awm a nih phawt chuan kum 2028 ah pawh hian ropui takah Pathianin min hlangkai leh thei a ni tih hre chiang chungin hna thawk ho turin kan sawm duh bawk cheu va, vawiin hi kan bul tanna mai a ni tih tur kan la ngah nasa taka mipuite tana rawngbawlna tur kan la ngah zia a hre chiang tuin ni a. Chuvangin, he kan tlinna pawh hian uan thuan mai a rem lo. Khawngaihna vote avanga tling kan ni tih kha hre chiang reng chungin thunuai rawlh tak siin, huaisen tak si a kan hotute nasa taka hma la zel turin ka sawm cheu ni e. Vawinia hetia program kan han nei thei lawmthu kan sawi nawn a, hei khua in min bum ro kan hlau a, Nasa takin kan tawngtai hei kan program nei chinah ruahte sur lo ringawt te pawh hi Pathian malsawmna a ni tih hre chiang chungin lawmthu sawina nen vawiin program hi i hmang tlang ang u ka lawm e. Vawinia Corporator thar kan neih kan lawm Doctor Lalmalsawma nghak a. Pu Lalrinkima, MCC, Aizawl South Two Block, chumi bakah Chairman, Ward 19 Congress Committee, tin Pu Lalremmawia, President, Aizawl South 3 Block 1, Vice Chairman, Ward Number 19 Congress Committee. Vawinia kan Corporator thar lawmna a kan hotu te unit hrang hrang atanga lo kal zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, ka lo lawm cheu a ni. Tunang hun tha min petu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, tin hei in hlawhtlinna ah vo sek tu cheu min sawm ve hi ka lawm hle a ni. Ka ngaihthlak ang khan kan rawng huai kan thap si a, in tihtlin loh chuan party mualpho in kan mualpho dawn a tiin kan hotute vawi engemaw zat te ka hrilh a, chuan theihtawp tak meuh meuh an chhuah a, vawinia theihtawp kan chhuahna Pathianin mal a sawm a, tiang anga hlawhtlinna kan han chang ta hi theihtawp chhuahtu zawng zawng kan hotute, kan member te leh party dang atanga min rawn zawm thar te zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Kan inthlan dawn khan kan party dinhmun Mizoram khawvelin an hria, candidate tura kan sawm te pawn an hria, mla sawmliah mla pakhat chauh nei, corporator ding lai pawh pahnih chauh nei kan ni a, chutiang tur chuan candidate tur te kan han insawm a, kan mi sawm reng reng ten Party hmangaihna avangin kan sawmna ngai pawimawhin thahnem ngai takin kan sawmna an aw pawm a. Tichuan an hun leh tha sum leh pai te sengin theih tawpin tlin tumin an bei a. Vawinia kan hriat angin candidate 19 zingah 18 te kan inhlangkai zo lo a, a pawi kan ti a, kan tawrhpui a, amaherawh chu kan chhuang a ni. Kan party te reuh te ni chunga hre chunga khatiang anga mualpho huama an rawn pen chhuak kha vawiiniah hian helaia kan inhmuhkhawmna kaltlang hianin an chungah pawh lawmthu kan sawi leh duh a. Tin, Hei, vawinia kan lawm kan Corporator hi inhriat dang khan MPCC ah elected OB a ni a, mla candidate pawh a lo ni tawh thin a ni. Congress tana mualpho inhuamin tiang hian a rawn pen chhuak a, vawinia hian a chungah lawmthu party angin kan sawi tak meuh meuh a, Kan party mualpho tur min chhanhimtu a ni a, kan party mualpho tur min chhanhimtu ward hotute leh member te in ni a, in zavai chungah hian lawmthu ka sawi a ni. Tin, Doctor Malan insawmna an pawm atang khan candidate dangte nasa takin a ti phur a ni. Pathian malsawmna te kan chang a nih chuan Corporation ah hian kan lo sorkar a nih chuan Mayor tur pawh kan nei sa nghal alawm tih thinlung puiin phur takin an campaign a, hma an la a, nasa takin kan candidate te a ti phur a ni tih kha hre bawk ila a thawm e. Kan phur ang leh kan tum ang te thleng lo mai la, kan party mualphona tur hliahkhuhtu a ni leh chumi hliahkhuhtu ward in ni chu ka chhuang tak zet zet chuan chungah lawmthu ka sawi a ni. Nimin piah khan kan candidate tling zo ta lo te Aizawl Club ah an thlavang hauhna leh thingpui inpuina Elected OB ten kan nei a, chutah chuan a mal malin kan candidate ten thu an sawi a, an tlin loh chhan ni an hriat te leh ah thil dang dang sawi tur tul hi an hriat te kha an sawi a, an vaiin an sawi vek a kan ngaithla a, a ngaihnawm khawp mai. Chutah chuan an sawi tam ber chu nia theitawp kan chhuah a tlin pawh kha kan han inring ve deuh mai a. Amaherawh chu inthlan hma ni hnih khat atang khan kan boruak kha a hniam ta deuh duk mai a, an ti deuh vek a ni. Chumi awmzia chu kan khingpui sorkar lai mek zpm Minister te an hotu te in tan an han la a, sum leh pai nasa takin an seng a ni tih a chiang em em a ni. Tin, kan ward, ward number five, ward number six ah chuan MZPM candidate chuanin street light te kha an local council member te zawng zawng te kha an council hman atan a pe teuh a pe deuh teuh vek a ni. Kha kha a pocket atanga a lei a ni lo a, Rural Development Department ina Local Council te an pek tur atan an lei khawm nge ni an nawn khawm a nia. Chutiang chuan sorkar thil te hmangin an campaign duh a ni. Tin inthlan vote thlak laia an chetzia te pawh kan hria a. Tin Aizawl khawpui hi anmahni awp mla na vek a ni bawk a ni. Khatiang karah khan kan han bei ve loh loh kha a nia, tlin a har hle a ni tih chu kan hre mai a. Tin, helai nangmahni uat ngei pawh hi Chief Minister hoin Minister te Lungleia an Councillor te ang teng ten helai hi an rawn bei cheu ni tih te ka lo hria a, a lehlamah chuan a lawmawm ang reng zawk phianin ka hria, an mi huphurhna a chiang a, tiang chuan an thei tawp an rawn chhuah a, mahse helaiah chuan an hlawhtling ta lo a, ward dangah erawh chuan an chak chho a, tin mahni lawkah. Mla by election kan nei a, chutah chuan nasa takin ruling an mualpho a ni. An sorkar tirh vang laia mla by election kan neihna an tling ngei ngei tur hi a ni ringawt mai a ni. Thil awm dan ngaihtuah chuan kan hun lai khan keipawh A min hek a, e in mi hekna hi a dik lo a, amaherawh chu in duh angin ka inhnuk dawk e ka ti a, ka mla nihna ka bansan a, tiang chuan by election an han siam a, tuna kan Chief Minister ding lai te ang te kan Rajya Sabha MP te leh tikhan midang candidate te nen khan by election kan han bei chho a, sawi takah khan kan sorkar lai a ni a, hneh takin ka tling a, an candidate zawng zawng min opponent candidate zawng zawng vote an hmuh belhkhawm khan ka vote a tluk lo a ni. Chutiang tur chu vawinia kha mahnia kan candidate kan by election a thil awm dan tur pawh kha a nih phung chu a ni. Amaherawhchu chumi in a entir chu mipuiin beiseina sang tak neiin duh takin an thlang tling a, reilote an sorkar chhungin mipui beisei ang leh an intiam anga an awm lo lutuk kha an duh lohna lantirna pakhatna a ni. Tin, an sorkarna hnuaiah Lai District Council, MDC, inthlan kan va nei leh a, chutah pawh chuan an mual pho leh a. Mnf in MDC an nei tam ber a, pariat an nei a, keini in MDC pasarih neiin kan dawt a, tiang chuan mnf nen sorkarna kan siam a, tun hnuah MDC pakhatin an party a rawn zawm a. MDC pariat ve ve neiin kan sorkar mek a ni. Chutiang tak maia mualphona an lo tawh tawh avang khan he hunah hian mualpho leh engti kawng zawng maiin an tum tawh lo ni kan sorkar lai hianin eng pawh an huam emaw tih mai turin tiang khan an campaign a kan hria a ni. Mahnia kan candidate tling zo lo ta te a han sawi liam liam a tawp a ka thlamuanna chu FSC bungruk Chang 21 a mi. Kan buante hi tisa leh thisen an ni lo va, lalna leh thuneihna te leh thim chunga khawvel roreltu te leh van hmuna thlarau sual te an ni tih kha ka rilru a rawn awm a, kha kha ka ngaihtuahna a nih avangin kan sawi chhuak a, mahse vawinia hian an ni thlarau sual te an nia chu ka ti dawt lo. Amar chu an chet dan erawh kha chu kan hmu a, kan hria a, kan inthlanna dik taka kan inthlan theih nana min enkawltute pawhin an thil tih dik loh te kha an hmu a, tin inthlanna hmunah an minister official car te nen te an campaign a ni. Chungte chu kan hek a, mahse awmzia nei lo a, awmzia nei lo pawh kha pawi kan ti lo a kei chuanin an sorkar hnuaia thuneitute khan nia awmzia nei tir ngam chi pawh ni lo maithei a, an campaign lo. Thiante nen chuan ei khawm a ni ti. Thiante nen chhungkhat pawhin khalai vote thlakna tur area khan chaw ei khawm dawn pawh ni se langin an official car kha an hmang thiang lo a ni. Nimahsela thiam an chang ta tho a, a pawi chuang lo a, kang kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Vawinia hian. He putluang a awm a, ani bjp hlauh awmzia hretu leh au thin a nia. Kei pawh hi ka phak tawk a, Congress Bhavan ah te ka sawi thin a. Mahse, tun hnaiah mahnia kan vengah mithinah ruang awm laiin doctor pakhat chuanin Pu Bate, Bjp hlauhawmzia hi in au in au hianin awmzia nei lo a va ang ve. Awmzia neih tura ngai ngai haw tur ber kohhran pawh hianin an ngai pawimawh lo a va ang ve mawle. Au au pawh hi sawt lo ni lo maw min ti a, kei pawh nia a mak khawp mai ka ti mai a. Chutiang zelin kan party group WhatsApp group ah pawh a bjp sual zia sawi sawi pawh hian awmzia nei lo a nih hi te an ti a, Amar chu vawinia hian bjp party hi sakhaw zalenna nuai bo duh tu a ni a, chanchin tha hrilh min dodal tu an ni. Chung ho kan sawisel a, awmzia a nei lo a nih chuan kan ram dinhmun tur hi ngaihtuah awm khawp ang. Kan sawi fo thin angin niza inhlawhna hmang ten Vande Mataram an vai Pathian nu chawimawina hla sa tur te min tih chhoh mek te leh Foreign atanga tanpuina kohhran te deuh te, sikul te, fahrah chawmna te ina an dawn thin ang te, awlsam taka an dawn tawh lohna tura harsatna siam an tum mek tang te leh kan ramah an duh lai laiah enge ni Forest Conservation Bill chhuan lama an duh lai hmun hmunah hian bu an rawn khuar thei tur te hi Kan ngaihtuah tun atanga tawngtaina nena kan tan loh chuan kan inchhir hun a la thleng ang tih ka hlau a. Vawinia hian helai intawhkhawm laiin kan sawi lui tan leh a nih chu. Chu chu vawinia hian an sorkar mek a India ramah an duh ang MP hi Lok Sabha nei sela India danpuia sakhaw zalenna hi An nuai bo hmasak ber tur a ni. India ram state tam zawkah hian bjp an sorkar a, chutah chuan sakhaw dang atanga sakhaw danga inlehkhapna dan an ti a, Mosolman atanga Hindu a inlehna te, Hindu atanga Mosolman a inlehna te engah mah an ngai lo. An ngaih pawimawh an tih chhan chu Hindu te Mosolman te India ramah tawng an huat thu suah khawsak harsa ve tak tak ri thei tak tak te bakah a milian te pawh tun hnuah chuan hei YouTube ah in hmuhin ka ring a, Muslim ram ma milian tak tak te pawhin an mumang lamah inlarna te an hmu a, piantharna te an chang chho mek a ni tih kan hria a ni. Khatiang ang khan vawinia India ramah hian he bjp party hianin Kristian in ram an la ang tih an hlau a, chumi avang chuan an do dal nasa em em a ni. Vawinia hian lo sorkar ta ni la, Bjp khu la sorkar zel mah se la, a bjp sorkar a khu kan zu do ngawr ngawr kan tum lo Congress hianin. Amaherawhchu sorkar programme bakah sakhaw thila min do dal a nih chuan Congress party chuanin theihtawp chhuahin kan sakhua, kan ram, kan hnam humhim tur humhim tur hian hma kan la zel dawn a ni. Vawinia hian zpm an sorkar mek a, chak takin hei an kal a, state ah leh AMC an sorkar chho a, an chak tulh tulh dawn a ni. Mla inthlan te pawh hi mihring thlirna atang chuan a huphurh awm khawp mai. Amaherawhchu mihring baka thil ti theitu kan nei a, chumi malsawm tlaka kan party hi kan kal chuan Kan hma hi a thim viau bik lo a ni tih kan hriat a tha awm e. Tichuan zpm hian sorkar chho zel anga 2028 thleng eng emaw tak a thleng a nih loh chuan khawvel hi a la awm reng a nih chuan anni hi kan hriat angin inthlan hma atanga bjp sum lo zu pur duhtu inthlan dawn hnaia candidate te sum rawn semtu bjp te hi an ni. Chumi avangin bjp hi an be chhe dawn lo reng reng, an do ngam dawn lo reng reng. An MP chu Parliament ah bjp lam tang seat ah a thu vang mai a ni. Tin, a anni hi Lo tla thutin mnf hi lo sorkar ta thut sela, anni pawh an dang chuang lo. National Democratic Alliance an tia India hmarchaka state zawng zawng inzawm khawm, bjp support tute inzawm khawmna ah hian an member an la ni reng. Chuvangin an dang vak chuangin a rinawm loh. Chuvangin vawinia hian mnf te, zpm te kutah hian kan ram, kan hnam leh kan sakhua hi a himin kan hria em tih hi Mizorama mipuite hianin tawngtai chunga kan ngaihtuah a hun tawh tak zet a ni. Chutiang tur chuan hma i la ang u tiin kan sawm duh cheu a. Tin vawinia hian Kan sawi tak ang khan Corporator pakhat chauh nei ni mah ilangin kan ramah hian he MC ah hian danglamna siamtu a ni thei a ni tih hria ilangin chumi atan chuan a kut tichaktu ni turin kan ngen chu a ni a ward hnuaia mite hi. Chuti ni loa eng emaw ther hlo duha amah bawm buaitu in nih chuan Corporator te hianin Corporator Fund pawh hi an nei mumal mang lo a ni awm e. Amaherawhchu eng eng emaw atang chuan in tanpui theihna tur chu chu an nei ang. Mahse mla ngaihtuah chuan a inthlau khawp ang. Chungah chuan A rilru tihahtu, bawmbuaitu, party leh amah mimal leh unit leh ward te party dang laka hming tichhetu ni lo turin kan sawm duh cheu a, chutiang chuan a ni tha hi lo ti chak turin kan ngen cheu a ni. Vawinia. Pathian khawngaihna zara hlawhtlinna kan neih ta. Congress mualpho tur diah khuhna dawngtu nangmahni vote zara kan ni a, ka lawm tak meuh meuh a. Kan hun lo kal zel turah pawh Congress tha ti chak turin hmai la ang u. Congress Party a ka thawhpui zawng zawng te chibai kan buk duh cheu a, hei lawm thusawi na tur kan ngah hle mai a, a hmasa berah chuanin vawiinnia hetiang hun kan hman theih na chhan hmang thei tura malsawmna min petu Pathian hnenah lawmthu kan han sawi duh a, tin hei nichinah kan chairman in a sawi tawh a, kan party president hi kan uat lampang tan thahnem a ngai hle mai a, Thakthing tlangah te, hlim enah te, hei vawiinniah te kan sawmna piang maiah a lo lang thei zel mai a. A bik takin kan party president Pu Lalthanzara chungah pawh lawmthu kan sawi a. Tin, hei kan corporator hi chin an sawi tawh a ni pawh party hruaitu lian an ni a, helaiah tlak theihna hmunah an tlak palh hlauh chuan mualpho theihna hmunah Tlawmngai turin kan han ngen a. Helai keini uat pachhe takah ti hian lawm takin min rawn siam a, lawmthu kan han sawi thar leh duh bawk a ni. Hei a lawmna hi neih ngei tha kan ti si a, khuain min bum ro ang tih hlau chung chungin chawpchilh ang reng deuhin kan han siam a. A kar hlat lutuk chuanin kan lawmna te pawh a reh hman anga, kan titi te pawh i dang hman ang tih kan hlau ang reng si a. Vawinia hun chep ang reng tak karah program kan han siam a. Tichuan, hei mi heti zat mai kan han kal khawm thei te, hmun fian rial tak maiah kan han siam a, kalna te pawh mahni inngaihtuah nawk nawk a ngai a, heti zat in lo kal khawm thei hi Ward Committee aiawh pawhin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni e, ka lawm e.